And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. May God bless you. Amen. Tin ani chuan a hnena ka fanu irin na hi idam pui ani e thlamuang takin kalla inat na ata chu lo dam hlen to ang che ati a thlamuang takin kan kalang Isua zara Lalpan malsawm che rawh se. Amen.